ole hei voin chu tunlaya viral na satak mai alkaline tui tivel kha thengangin kan soinga kan zero ho dona ti chuan ama sign thuma tlem ka nei dona tuna hian Facebook lama tuna ka mu hi mun nia tang ka muwa on tam taka post ani ti ka ria amaro chu ka version chhuah le thei chu pa ni ania ta hian noi khat sing riat sang rin an ena apakha zoka khan sing ni velin ena omje chu noi ni chuangin tuna ka mu pa ni ringo ta tang pon ena tin hi mun danga social media danga adarna sa em boka abik takin WhatsApp lamate adarna sa hi hanzir chian acha in ka ria thei angin etiang ang chi hi enga tinge kan ti thin na chan an ti chuan mizo te hi thu thang apiang oi mai thin tam takina oi thu thang hetiang conspiracy theory oi inom ti deuh mai nam mi kan nia then hat be chon thil mi ran soi hlek toi chu thu tak soi hian a dot le jong kan soi chong to mai thina chuwang chuan hetiang thil hi ka ti phone a than chu ani theim ni thei rowem ti ka soi thin sakei bak nei chung chang te le ama wan hetiang lam pang chi thil fin fian ang tur chi mipuina ale lam kan thlir ve theina tur hitam tak ti shina then ka chuan ngei om le khatiang anga midang te wada nil tum shim shim mi video wada nil tum shim shim mo mi video anga vadeu so tum shim shim anga khan min ngai tam tak anom thina hei soi fi deuh ka duwa thil aron viral adik tak chuan thil oyom lo tak tak te ponia thil oyom an deuh te ponia chuta chuan mipui te hian a le lam thlir dan le lam hi nei ve thiamila katia mipui nol pui hian chuwang hetiang ron ti thin hin kani a le lam in thliranga chuta in oi zok chu in oi don ani chutiang chu e ka ngai dan ani a thil ho sa thlia lu tuk ang chu kan ti bik lawa thil mak dang dai le miril ruai koi theyang chi te hetianga hian kan ti thin ti kha mi lo hriat sak don nia hi alkaline tui chanin hi a waste water a tui chiamin ron paisa kha hi pH tui ania dorami burte pakhat kha leila chuan thamole dor kan in thin hi hlauhawm lutuk alkaline tui ati kha hriat thia bol sam tur chon filter chi sang sang hiawa water purifier kan tiang chi filter kan ti mai mi zo chuan he nga khatiang ang chi tui ati na kha ani melbera tuna chuan chuan tuna khan aron soya hi pH tui ania he ya waste water ania tiang purifier hian a pai chhuah anei thina tui chia chungchu at soitel boka tin pH tui soitela amoi ten soitel ta dewa kha nge dora kan in thin hlauhawm lutuk man tia an hlau khop mai en le phot tia chanin hi tui test na hi World Health Organization ina khovel pumpuya tui test na kan man thei Mizoram pH ponan mangani chanin alkaline na hian hi a number hi 7 hi normal chin anita 17 hnuai zong hi alkaline chan 17 chung zong hi acid water tina nita alkaline omzia chu alkaline na chuan natna shik reng anung theilo tina ni chu chanin cancer shikte HIV shiktiang zong khan nung theilo ta ni nu chhul te hi alkaline ve kanita HIV ve nu kha anote in HIV akai kherlo tiang khan note ron piang limpo hi alkaline ve chan hei tui test na nya kan te sanga color change om lo kha kan ron hei pH scale test ve lang kha chu pH paper te khan ka ti thina ke ni chuan pH paper a rong tanglam dan khamo ser tu ya te kan ti de khan arong zir khan kan zir ve thina ni high school khan chuan hei alkaline chung chang aron soi hi tun ma tang toin tun na ya ani lo ma tun ma tang toin sap ho te chuan lowin nial na sa view to mi thiam te ngei po alkaline na hian natna shik reng khang kha adam thei lawa an om thei lawa bacteria sang te virus te thleng poi ne chu cancer thleng poi an ti mi thiam te chuan adam thei lawa amaro chu ta kan soi tel zeu du chu alkaline kha in turani khata khan enge an atuya khan khatuya khan natna shik kha omlo tina kha ne mai dona amaro chu kan taksa kha alkaline in kan thlak ton
tina ni lem lo ni natna kha tiang ti dam nan kha chuan a tui in kha chu a sot vak lem don lo ani hei ke ma soi ni lo ni o mi thiam te soi ngo alkaline tuya chuan eng natna strik ma kha a om thei lo ama ro chu alkaline tui kha in tur ani kha kan taksa a chang dona kha kan natna kan nge antinan kan sar te lo ni ta se kha kan sar sel la khan kan taksa kha alkaline khan kan zuk replace don kan zuk thak thleng ani ngot to chuan an inanga liamanga ti khan kan mamona lai sem daranga chu zong chu ni mai dona chuwang chuan omzia nei lo ve an ti ni chu an test phot te se kan ena kan tui in thin te chu eng chi ange pH a pH hian aron lan tir don sei fiang hei hi alkaline hei hi a waste water kha hei thor chau ma ula ho chuanin hei hi pH e tuna Mizoram mina asem kha ni ta ni chu hei hi o chuanin kan alkaline chu atak tok tina ni ta pH 10 11 vela ni ta ni ta hianin natna sikreng reng anung thei lo sim sima mi kan tuya hian chuanin hei hi waste water I bazara manchoya kan leyang ho kha tiang hian acid water angin aron om vek hlauhawm lu tuka chuan hei pH water hi aron normal ve changa chan chu kan tui tlan hi athiang hlim minerals zinc apai wanga ni ta ma se pipe atui ek lo nan hianin I enge chi te sodium chloride an ti mi bleaching ten polawang khan mishing pumpui ta na hlauhawm shim ma se aron alkaline ve trep tina ni chu apa ngai aron pol pha trep 7.5 7 angvel ron di pha kan ni chu ti chuan an khol an filter ti te chu alkaline ti na chuan alkaline pH a chuan asang khop mai a tha khop mai filter a tha le mai tina ni ti chuan hei apa ni na waste water atui chepai kha enga tinge pH level a hniam kan ti chuan tui chia apai ani an filter kha a tha hle tina ni an filter kha anin alo filter alo thlifima alo purify ani chu alkaline ra siam chhuah dona wangin alkaline lam zong kha helama tui thalama kaltira ti chuan enge a pH level niam acid pailam ho kha helama tui chepa inalama kaltira chuwang chuan khatia thliar thana wa khan hei chu a pH a niam lo thei lo ni chuan a soitel zeu pakhat kan aizol tui in thin zinga mi chu tiang hian a omatia hei hi kan an test chi lo ani mela ta hian tilang thei se tha tur ania acidic water ang chi tiang khopa sen a pH level a 4 vel bor anga a omani chuan nga tinge onia ka te normal tal nga tinge ni lo ti kharil ro lo ve mai maya ma se helam hi chu company lam hian aron ti fi ve thei tur angai taila hi chu thalo reu ka ria fin fian te poron nei thei se tha ka te khop mai ti chuan heta kan tui in pa nga ya kai chho taila 7 kha aron neutral changchangan tia aron neutral changchangan tia an nge an du khop lo mel khop mayam aro chu hemi pH te na hian alkaline le acidic te na hian 7 hi neutral ani chu na ria ta ngai 7 vel bor kha neutral ani chu alai taka ometi na ni acidic lawa tin alkaline lawa atok chia tuipa ngai tina ni chon kha bleaching chungchang te tui ti thiang hlimna chungchang khan ron soya alkaline lo kha tiang normal water ate tin acidic water ate acidic water po hi nge thil thur kan eya tiang ha kan ei thowa amara chu in renga tan chona tha chuang lo nga acidic tam lu tukang kha chu chuwang chuanin a tha thowa amara chu tuna khan pi chi tuin ron soina khan bleaching ten an pola chu ti kha mi wanga pumta na thalo ti ten ron soitela du ai chuan soi du tho deu ma mai o ati theya achan chu bidang tam tak khatiang tui hlau tur khan mi siamang ti hlom khop mai tui aniu trala a hlauhawm lowa kha tui kha neutral ania chu mi piala ma neutral mai piala ma chuan ap ti thiang hlimna turin an song bol ani natna hrikala nung thei te meu moi amaro chu
e bleaching hi thil hlauhawm ata na hman ni loin mithiam ten atok che in an pola atok che in an song bola an en kola mithiam tak takin an en kola ni kan tui tlan hi chung te chuanin kan imani ta na hrisel lo tur ni lovin kan ta na a hrisel zawk nan hetiang ati thiang hlimna chemical ho mang hian ati bol hlo tu nan na hrik om theiang chi te bacteria tele khatiang ho ti hlum nan khan ti thiang hlim nan khan bleaching hi an mang thin in tlaka an siam wang zokin hetiang hi tel thin an ni ati bol hlo nan ni lovin ho chu kan chian angai tam takin kan hlau pha thina a hlau om khop chuan an tel du in na rin om lo eng man tan tangkai na om lo an kan ta na thazok tura an tel le ami thiam ten uluk taka hi an zir chhuah ani bleaching level te le khatiang eng emo level kha chu an monitor vere ngang ti hi ring phot mai tengu pa ngai alkaline water zo kha pa ngai anga ngaya pH level a chuan 7 vel bor tu na arong kha normal ani neutral mo pa ngai tak zo kani chuma chuan anen chun zom zelak nge an sui zel chanin antioxidant kan lo test lang hai lo keng ro lo la cha la hi ka control la mi kan control la chhuak lang It's hello top the camera. Here, không tùy ta ni alkaline. Chuan here, waste water tùy chia min don pai sa kan tùy in lo bol lo zia le lo om zia chu. Hi a waste water. Chuanin close nga pH tùy pa ngai kan da chuak ya. Hei hi antioxidant chu enge om zia ko chunga kan tur pai om pai chuak tu ti na ni ta kan tur pai om pai chuak tu ti na ni ta boi thak ve antioxidant thi kan taksa o tur pai chuak tu chu ani che lo ani kan taksa kan sel te lo veng him tu ani kan sel eng emo chevel tu hamo ka zu khreril bik lo hang chu hang lo veng tu ani chu kan mel che tur lo veng tu thil tha ani antioxidant ni atinga tur pai chuak tu kha chu ni lem lo veng him tu jok ani tar har na te ni ta ni chuanin I doctorin thei ei chau ro an ti ta khami aron thok tu tur khani ta ma se kan tu ya hian antioxidant om lem lo kan te sanga a om chuan apple grapes ti vel ka ei boy ngai lo kan tu ya hian om vek còn phi chỉ về hay cái thấy cái hiền grape te bal la te apple te kiwi te hi ka du de umai ne cherthum hi antioxidant fruits a hen tel che lo nge mani heng ho hi ngai na khop maya ka du khop maya amaro chu antioxidant du wanga ka voi khat ma gala shelo mi ve tho ka ring antioxidant du wanga in ka ring lo tuya om tui in runga da thấy lo da ju tui nen vitamin te mo shi sel na ka chu antioxidant mai ni lo vitamin sang an pai te hang te kha a tha ting kan puar mo tuya puar te ju ho chun jam la ta eng ma pai lo heng tui hian chat na pakhat ma nei lo ti na mishinga chuanin antioxidant fruits kan ti chu dragon fruit chi apai sang veranita a color te po khu elula dragon fruit chi kan ei ne mangaya ni mi zo hau chan ma roi thei thil pu wa sa da secret kan tina sa kan ko chunga o kan he box sa chu wang chuan hemi tui hi I in ani chuanin apple lei po ngai lowa grapes ti vel man to tak tak le ngai lo khan kan tuya hian antioxidant a om ani ti lantina ni chu fem chu wang chanin
Mizoram mi pui zong zong in lo in vek dan ya abon lut to khe tu hi mo ni ma chan te an thil chu a tha ti khop maya hei dun a khan a that na pakhat mam lo an tia antioxidant chang chang po soi to chung lo he tu en that na pakhat mam lo ti deuh top maya thil risel thil tha du viau si hian thil tam taka po ti he kan ti mu fo thira e ka ti nge zuk le muam mom aya risel lo lu tuk mai sa da te ku wa te mai ziel te tiang hi kan ti da salu tu kani thil risel du thil risel kai na view chun ti te po hi ngi ngam om hi nia te ka lo ti mai mai hi an chop luwa wa ka ve tel mai mai chuan tuna khan aron soya kha antioxidant tam pai lawa eng mani lo heng tui hi ron ti ta bur mai ni andi chuan malama soi tong khan hemi u nge tui botol mo kan lei thin ho ang chi phei chu hlauhawm lut tuk ti da utop mai acidic water atela wang khan mo gen khan a soya chuan pH tui aron soi sel boka aron soi chia ti mai tiang hlauhawm pum ta na thalo waron ti boka khang zong zong tela khom khan hei a ho tu tan chuan a ho du tu tan chuan company emo department emo in pu ming chiat na ni in ti ming chiat na ni tin mi ram chu ri se anin king le rum du mai the ni ke ni ram chu kan ni lawa anti scenery nom lawa amaro chu kan soi du chu ma ani thil nei mani ta fak lu tuk na lama mani thil nei tha ti lu tuk na lama te mani sum do na lam fak du tum na lu tuk lama te mi thil mo hatiang adeu so zong lovo vot la thei zong an sum do na ti che thei zong chi te thil thalo chu lo ni te se thil thalo mo tur pai te mo thil dik lo chu lo ni se chun khami te thil ti kha wa tha troi ro se poi me lo amaro chu thil hre chiang si lo zir chiang mang bok si lo wa katinga vot tia hlauhawm lu tuk te in soi sak kha chu a fu chi lo ni chuan malama kan soi tong khan hetiang tui hi tu ma hian porna emo chakna tur emo kan in kareng lawa kan tui in hal kan tui hal ti re tu turte atana kan in mai ni a riselan chu chuan chu ta chuan engenge mo nutrients te chu alo keng tel ve te me mai amaro chu khatiang dong tur khan tui hi kan in ber lo kan tui hal ti re turin kan in bera apoi mo bera chuan kha tuya khan dat na shikom lo se thil hlauhawm om lo se ti hi mi zong zong du dan anenga mi thiam te du dan po nenga amaro chu ai tha enge mo thiang hlim purification manga khatianga thata ka lo chuak theini chuan alkaline tunan ti te po a tha te mo mai amaro chu khang in kha atul ber kher lem lo wa kan ta na him lo ani lem lo chu normal thil thapa nga ya ni tuna kan in thin himo bleaching an tel te po a hlauhawm nan ni lovin virus te bacteria sang te tha nan ania tin chutiang zelin anti dan sang te po mo normal lania pH level a po rin ai takin a thazo ka acidic atel lawa tin alkaline lampo po lem lawa normal in maya chu ahim to kani a tha to kani ti kan hriat a tul kan tuin turi an monitor vereng ti shela tin mineral water lam kha chu ka hrelo le puarna na tui in tum temo thil zong zong utui atanga kan hmu dei ten chu e ngai do lo ril tam reng mai do na chuan chuan a thalo a fu lo thei te kan eyanga protein te fiber te cha tam lu tu kan ni ata tanga kan nei thei tura tui atang kan nei kha ngai reng lo ti shela tin tui thiang hlim kha tiang kan du ni chuan a lei thei reng an company kha tiang alkaline water kha chi sang atam lu tuk a lei thei na tu tuna an ron ti po kha mi wa he ke mo kha tiang ti na lam ni lovin an tui filter that zia an ron so na ani ve ma ya ka nga ya an ma ni nan zor chi po karing lawa ma ro chu viral na sa sia ipui te kan chi ai le vak ka hlauhawma te kan tui tlan kan soi chiat le vak ka hlauhawma amaro chu kan tui tlan hi engang polo ni se thiang hlem taka song bola kha tianga en kol la tes thlap ani thi ti kha sheila azir chiang mi ten an kal chil na te tek te hi en let peila an tui tlan na thiang hlim lovem tia chun poi buk ngai ka hrelawa kat bi thiam tam tak kan chora kan roya hlo nei chu te chu uruk takin min vil sak reng ani ti hrela
acha anish kolome